Unau phuba lakna ziaktu Tlantei Hnamte bung sawmna chu puk lo chu an tan pan tur dang a awm chuang lo bakah Zampui tan pawh hmun dang pan leh chu thil hupur awm tak a ni ve reng a ni. Khua a thim tawh a, Chalthanga chuan mau theiin tui a zuk chawi a, a nei tur nih chu va hrit sahem hmin chauh chu a ni si a, thisen a hlauh hnem tawkhat bawk a, a hmel chu dang lap mai. Khua a thim hnu leng len hun awm velah chuan Zampui khua chu a sik ta tlat mai a, a khuh te chu a rovin a hmui te chu a ro rap mai. Ramhnim damdawi a hriat ang ang chu fawmkhawm zat zatin Chalthanga chuan Zampui chu a eitir bawrh bawrh zel a. An luhna tur khua lah chu an ni unau tan chuan han belh ngam chi a ni der bawk si lo. Chalthanga mang chu a ang ru hle tawh mai. Zampui khawsik lah chu sang em em mai bawk si nen mei chu a han chhem nung a, Zampui kut vawt ngei mai chu a han hem lum sak a, a awmna lai lah chu sapel te ram chhuak mite chet tlatna lai vel a ni bawk nen a rilru chu buai tak zet a ni. Zampui lah chu a rum chhuak leh dat dat thin a. A diar chu kawrteah chuan a zuk chhia huah a, Zampui taksa sa lutuk tur te chu a han deh sak ve a. Tlem chuan a zia deuh a, chumi zan chuan Chalthanga chu a muhil lo reng reng. An awmna lai aia tha zawk puk dang zawngin a vak zan khua a ni deuh ber mai. An awmna lai hmun lah chu thing lian tak a awm loh lai kher a lo ni bawk nen. Chalthang rilru chu a buai map map kher ta mai le. A ram lian te thian dun chuan Chalthanga te unau kalna lam nia an hriat kawng lam chu an rin zawh ve mawp mawp zel a. A changa thalfang changela lo bur ngar an hmuh chuan Chalthanga te unau kut lekna ni ngeia an hriat avang chuan an pawng zawh ve tawp mai zel a ni. An kawng zawh ber kher chu Ralkawn khaw lam a ni ta hauh lo mai. An kawng zawh chu an zawh sual ta hial a an ngai hman a. Mahse Ramliana chuan i zawh zel phawt ang, kan ti sual a nih pawhin kan let leh ang a, hnu dang kan chhui leh mai tur alawm a ti awlsam then mai bawk si. Darvawng khua an pan tih reng an inhre lo. Lal chhungkua vek lo chuan he khua hi Darvawng khua hi hria an tlem khawp mai a, Ramlian te pawh hian he khua hi an hre ngai lo hrim hrim a ni. Thanliana chuan ngawi teh thianpa, tlang kawngah hian hnu a awm tlat mai, i zui zel tih ang tih pah chuan tlang kawng zawh a hnute tak te hna lo uai leh sang mai thin chu an zawh ta a. An kal sang tawlh tawlh a, tlang chhip an han thlen chuan Ni chu a chawhnu deuh ruih tawh mai. Thanliana chu thingah chuan a han lawn a, khua chu a han chuan ta a, tlang pathum kar cheh hnuai a, khawte tak te lang vau vau a han hmuh chuan rang taka chhawkin Ramliana hnenah chuan tlang pathum lungthuanga ding tlar put karah chuan chuan hnuaiah khuan khua a awm a. Chutah chuan kal an tum a ni ngei ang tih pah chuan tlang atanga mihring chhuk thlakna hnu hnim hnah lo uai deng sul lamah chuan an rin chhuk ve ta ngawt mai a. Kawrte an zuk pawh chuan an hawi hai hle tawh. Mihring hnu lah chu hriat than a harsa tawh em em mai leh nghal a. Thanliana chuan tlema chhak lamah a han kal leh hlek chuan mei chhemna hnu hma leh Mau theia tui tlem lo la intung at mai a han hmuh chuan a phur thar ta hle mai. Tlang lam bawk chu zawh chho lehin thui an kal hma chuan keipui chu Chalthanga te thah lo bawk run an hmuh chuan an ding nghal chat a. Mahse chu keipui chu a che ta hauh lo mai. Ramliana'n lunga a han vawm chhin pawh chuan a che ta chuang lo va. Tichuan, chu sapui chu an pan mek khaw mite kah an i an ring ta lo va, an chung lam hawia pen leh mai an tum lai chuan thisen khang dum lam tawh chu an hmu ta a. Keipui lamah bawk chuan chhuk lehin a hliam hnu hma an hmuh chuan Chalthanga te unau hnu hma ngei a nih tih chu an hre thei ta. An lal chhungkaw hliam hnu hma atang khan Ramliana hian a chhinchhiar reng tawh a. Pen sawmnga set an pen leh hnu chuan meirim an hre ta a, an chhak lungto lawt hnuaia meikhu ni awm tak chu hmuhin Thawm dim tak mai chuan an pan chho ta ṭhem ṭhem mai. Puk phuahchawp ang reng tak mai leh mihring han khawsak nana beitham ang reng takah chuan an mi zawn ngei mai chu hmel dang bai mai leh ni kaw hre lo tih hriat tak mai hian a lo mu bam mai a. Ramliana chuan hnaih chilh vatin hmangaihna leh lainara mitmeng thuk tak thim raih mai chuan a en vawng vawng mai. A kawr ṭet hniang kar a, a hliam tumna puan a hmuh chuan Chu nula hliam chu a na mai lo tih chu a hmel lan danah chuan hai chi a ni hauh lo mai. Ramliana chuan Zampui kut vawt ngei mai chu a han hum vang vang a, Khawnge Chalthanga hi awm ang le? Heti chung hian phuba la turin a chhuahsan em ni? A ngaihtuah reng reng lo em ni? Mahse chu em zawng a ring chiah bawk si lo. Thanliana chuan chhawl tam tham fe mai chu a han sat a, Pukah chuan phahin puan kawp ken chu a han phah a, Zampui mut dan chu a han siam rem ta a, an khawih chet zawng te chuan Zampui chu a lo rum ṭiah ṭiah ṭhin a. Ramliana chuan a theih ang chuan a han ti lum a, mei chu chat tlak lovin an chhem vam reng mai bawk a. Chutia an buai map map lai chuan Chalthanga pawh a rawn lang ve ta hlawl mai. An han inhmuh chu an ri deuh hlut nghe nghe a. Chalthanga chuan, Lawmawm ka tih rualin zia lo ka ti hle mai, min ngaihtuah tih ka hria a, ka lawm leh zual tih pah chuan Ramliana'n a nau a buaipui viau mai chu hrethiam tak chuan puk pawn boruak thiang tak chu a han hip ta vang vang a. Thanliana chuan, Thianpa, helai hmun lo hi awmna tur remchang a awm mial lo maw? Kan han zawng chhin dawn em ni ang? tiin a han zawt a. Chalthanga chuan awm e, hemi mual let liamah hian hei aia puk zau zawk chu ka hmu a, hnimin a bawh that viau va, in rawn thlen lai bawr vel khan ka thian fai e ka ti a, ka nau hi khawih chet ka huphurh deuh bawk nen tihian ka la awmpui ta mai mai a ni, zanin hian insawn kan tum dawn nia tiin rawtna a han siam a, Ramliana chuan ni engzat nge hetah hian in awm tawh tiin a han zawt a. Chalthanga chuan, Ni thum lai a ni tawh. Keipui nena kan inbeih zan atang khan ka nau hi a la harh lo reng reng. Ka buai talangin kan awm chin pawh ka lo ngaihtuah tawh reng reng hleinem. Kan khawih che ngam em ang chu maw? tiin a thiante chu a han melh kual a. Ramliana chuan, Tunah tak phei chuan a khawsik hian a thla rihin ka hria. Zanah chuan kan insuan thawi tawh mai ang. Hma bak neih reng mai hi ka thiam loh zawng tak mai a nia. I hlen chhuak vat ila che zung zung teh ang u a han ti ngawt mai a. Thanliana leh Chalthang erawh chu an lo kiai sak ringawt mai. Chutiang taka hmanhmawha chet chi a ni lo tih chu a sawitu Ramliana pawhin a hrechiang hle tih chu an hai tlat lo a ni. Zampui khawsik zia awm lai chuhin Chalthanga puk zawn hmuh tak lamah chuan an insuan lut thei ta hram mai a. Chalthanga chuan kan tumna hi a biru tha viauin ka hria. Zanin chu tihian Zampui hi lo ken kawl ula, keimahin ka zuk en thli thlai nge tiin a insiam mawlh mawlh mai. Thanliana chuan kan pahnihin le, ka lo veng ang che. Mahni chuan chet sual a hlauhawm thin a tiin a lo insiam ve mawlh mawlh mai bawk a. Chalthanga pawhin hnial a tum buai duh bik lem lo. Tlang kham chhawr dawh hnuaiah chuan lungphen chung zel chuan an chhuk thla zel mai a. Ngawpui tak tak an han pelh chuan thla eng ringin an kal thei ta. Darvawng khawiin tinah chuan mei a de chuah chuah a. Tlangval thenkhat Lungleng ho chu leikapuiah chuan thuin an lo zai ngawng ngawng mai. Lal in ni awm tak in lian leh seipui mai atang chuan mei eng a lo lang deuh va va mai bawk a. Thanliana chuan zan rei deuh hlek kan nghah a ngai dawn a va ang ve. In ding a tam lo khawp mai a, mi cheng an tam lem lo a ni dawn hi. Mahse kan fimkhur tho chu a ngai ang. Hetiang khawte deuh hi zuam sual an awl duh phian a nia tiin thil nih phung chu a han sawi zung zung a. Chalthanga pawhin Thanliana thusawi chu hrethiam takin a lo bu nghat nghat mai. Zampui chu a rawn che ṭalh ṭalh a, Awi a na lutuk ka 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 pang hi a kham lutuk min han kuai kaw kuai deuh teh harh hmel tak chuan a rawn ti chhuak hlawl mai a. Ramliana chu tho thuaiin Nula, i harh tak tak em? A ram lian a ka nia, han meng teh, tiin a han be nghal sawk sawk mai a. Zampui chuan ka pang hi a kham phei A kham phei, a kham phei, a kham lutuk. Min kuai her rawh ka u a rawn ti leh takah chuan a la harh chiang vak lo tih hrethiamin tlem te hian a han kuai her hret hret a. A hnung lam atang chuan eng eng emaw dahin a kam ta a. Ramliana chuan tikhan a rem em nula tia a biakna pawh chu a chhan leh tak lo vang chuan A muhil leh ta tih chu a hrethiam ta mai a, Zampui sirah chuan a thu mu ve ta rih a, a kal chau deuh bawk nen a chhing siar siar a, a muhil tep tih chuan thingtang tliak ri rap thawm chu a hre ta. Rang tak maia zuang thovin puk bang thlawp zai chuan a ding ta ran mai. Thawm chu a re leh ta vang vang a. Puk bang si thlap chung chuan pawn lam chu a han bih dak dak a, puk tual kham ko a mite thiang rual a han hmuh chuan thinrim zet mai hian kan hmel a mai mai chu i duh ang chuan i che bik khauh lovang han tih sap pah chuan chutih lai chuan Zampui chu a rawn che ṭalh ṭalh mai. Ramliana chuan Zampui rawn che chu hun lo a ti kher mai le. Chutah le puk tuala a thil hmuh chuan Puk chhung lam chu a rawn pan ṭuah ṭuah mai bawk si. Ramliana chuan silai chu uluk fe mai chuan a han tin vang vang a. Mahse puk chhunga lut ta lo chuan a hnar chu a len vut vut mai. A hawi kual hruk hruk mai bawk a. Ramliana chuan a lu a kah lo chuan a che fuh fak dawn a a hriat loh vang chuan a lu zawn ni awma rin chu a han tin vang vang a. Chu salian zet maiin puk kawngka a rawn lut tur chiah chu hmun leh hmunah a silai chu a hmet puak ta. Mei eng phe hlep hlep ah chuan chu a sakha chu savawm a ni tih a hmu chiang thei ta a. A lu chu lei lamah chuan a hniam thla ruai ruai a, a taksa pawhin lei a delh chawp chilh nghal bawk a. Zampui pawh silai thawmah chuan a rawn meng kawk mai reng a. Harsa tak chung chuan puk kawngka lam hawi chuan a lu chu a han her a, a thil hmuh chuan a thi pu chiang kher mai. Ramliana chuan a savawm kah chu a han hnuk sawn mai dawn a, a lo rit phian mai chu niin mahni chuan a rit deuh bawk nen mei chu a han chhawm tha leh sawk sawk a. Savawm sa chan tuma a ip pui ban tur chuan amah lo en rengtu Zampui hmel a han hmuh chuan rang zet hian a han hnaih chilh thuai mai a, I lo harh ta maw? Ka thawmna zet khan a ti harh che ni maw? tiin a be mawlh mawlh mai. Zampui chuan engatinge hetah i awm reng reng a, khawnge ka u? tiin a lo zawt daih a. Ramliana chuan inkal ta kha Ka rilru a nuam thei ngang lo va, hmeichhia hetia pawba la tura i chhuak ta mai hi i aiawhah pawba la turin ka rawn thawk chhuak tawp mai nih hi, a han ti liam puat a. Zampui chuan min rawn zawng tihna a mi? a han ti leh a. Ramliana chuan zawhna hlir mai maw? Helai ka rawn kalna chhan chu maw? Ka ngaihtuah lutuk vang che mawle? Ka hlauhthawn ang ngeiin hei i lo inhliam ta reng chu nih hi. Ka tel lo chuan khawiah mai kal tawh lo vang. I kiangah ka awm anga, hmelma chu kan bei dun mai tur a ni. Tichuan i hriat duh chu ka hrilh tawh che em? I rilru a nuam tawh em? tiin han zawt let chauh va. Zampui chu a then duh chauh a, tikhan lo mul a, sa hi ka han chan lawk ange a tihsan leh ta daih mai a. Zampui chuan chu pa khawsa zia leh a tawngkam chu inmil lo hle hian a hria a, ka ngaihtuah che ti si a, thil dang a ngaihtuah leh daih si te chuan a thin a ti rin ru hle mai. Thut chhuah ve ka chak riau mai, khawngaih takin min lo tung tho teh. Hetia mut reng mai zawng ka ning ve tawh teh mai nia a han ti sap a, a kut hruk mawlh mawlh pah chuan I pangchang dawn riau mai, hetiang te chuan hna ka thawk hman nang, nui var var chung chuan a han ti sap mai a. Zampui a han tung tho zo leh thaw leh mai a han tum chu a awmah chuan Zampui chu bei ta hle hle mai. A hamhaih zawk hial a ni. A beisei ngam ngai loh a hmangaih em em. Chutia a awma bei ta hle hle mai chu a hlimzia tunge sawi chhuak thiam teh lul ang le. A lungphu chu a inthum rawn tluk tluk mai a. Zawitea Zampui sam chul sak pah chuan, Ka kalsan ngai lo vang che, a han ti leh sap a. Zampui chuan a chhang lo. Ramliana chu en ngawih ngawih ringawt mai a ni. Tawngkam a ngai tawh lo. Chu nula in a hmangaih ve a ni tih chu a mitmeng duhawm taka a hmaa dul raih thin kha a nung thar ta em em mai a. Ramliana chuan zawi teh mai chuan a han thut that tir a. Chutia Ramliana'n a buaipui chhung zawng pawh chuan khaw dang reng reng a hawisan thei lo. A mittui tling pam chu thup a han tum ngelh thin a. Mahse, Ramliana chuan dim te mai hian a lo hruk sak a, Ka hmangaih che alawm ka naute, tap mat a che, i dam hunah ka hnenah i awm tawh dawn alawm tih pah chuan a han kuah leh vawng vawng a, a thil tih lai chu a chhunzawm san leh ta zawk a. Thanliana chuan hun chu kal muang a ti hle mai. An khawral muana leiah hmelma beihna reng reng hunah a la tel ngai lo va. Chuvang chu nge a helhhawlh deuh tlat mai? Chalthanga chuan, Thanlian, inthunun rawh. Khati kha chuan hmelhma hmachhawn hunah i che thei dawn miah lo ania. Rilru pangngai tak put tum ang che. Tin, silai aiah thalkah i thiam hle a ngai dawn a ni. Kan kal a hun tep tawh ania. Lalin hnuaiah lut la min lo veng ang che aw, tia a pen tur chiah chuan silai ri a hre ta tlat mai. Hlauthawng tak mai chuan a han ding vang vang a, puk lamah let leh ang. Tawhsual an tawk a ni mai thei ni an tih chuan Thanliana chuan Hlauthawng suh, ka thiana hi ka hre chiang viau a nia. Kan tih tur kan tih zawh hunah pukah chuan kan let leh ang chu tih pah chuan Chalthanga chu khaw chhung lam pan tur chuan a han zai zir sauh va, silai dang ri a chhunzawm tawh lem lo bawk nen. Khaw chhung lamah chuan an tawlh lut ve ta a, thla a en em avangin khawlai dunga kal lovin inhnuai thim chin zel chu an chuh ta zar zar mai. Lal in an hnaih ta viau mai. Mualkil upa in ni awm tak, in tha ang reng tak mai bula thingkhawn phenah chuan an ding dung vang vang a. Thanliana'n lal inhnuai pan tuma A pen chhuah dawn lai tak mai chuan Lalin kawngkhar chu rawn hawng thut mai. Thanliana chu rang takin a pil leh thuai mai bawk a. Lalin kawngkhar inkhar hun chu an nghak ta zawk a. Lalin atanga an lam pana lo kal an hmuh chuan ngawi reng chuan an lo thlir reng a. An tawmna in kawngkhar chu a inhawng ri rak rak a, chu veleh Thanliana te chuan Lalin hnuai chu an pan ta thuai mai. Chalthanga pawh chuan zawi muangin a zui ve nghal a, Lalin kawngka pangai lut duh lovin kawngkhar char lamah chuan an hel ta daih mai. Chalthanga'n char lama kawngkhar a thlen tep tih chuan kawngkhar sumhmun kawngkhar chu a inhawng ri rak a, leikapui lama pen ri that that thawm chu an hre zui nghal sat mai bawk a. A awmna chu sawnin leikapui hnuai lamah chuan a lut thla ta zal zal mai. Thanlian hnenah chuan inchhungah lut la, khum aia mu kha a lu han tan rawh. Chu thu chuan a ti phu chiang kher mai le. Hreh ru viau mahse ngawi reng chuan inchhung lamah chuan a tawlh chho ve ta a. Leikapui chu a sang teh chiam lo bawk a, a hna chu a awlsam sawt dawn hian a hria, a phur hle mai. Thanliana chuan kawngkhar chu an hawng dat dah a. Khum aia mu hnar bawrh bawrh chu a hnaih chilh thuai mai. A thaw a han la a, chu pa ka chu hup thutin a chem chuan a nghawng chu chuk tuah nghalin a pawt tawlh ta hrawih mai a. Tlem a nghah leh hnu chuan pawnah a chhuahsan ta a. Lehkhapui a thleng tep tih chuan lehkhapuia ding pa pa upa lam tawh tak chu leiah chuan a dawk thla zawkin ṭe ṭhat thawm leh lengtal sat sat thawm chu a han hre zui sat a. A rei lo teah Chalthanga chu inring tawk leh ngaihṭhat hmel fe mai chuan a chhuak zui ve thuai mai. Mut reh hun lai a nih tawh vangin ngawi rengin an ṭhian tih awmna lam pan chuan hlawhtling inti takin an pen ta thauh thauh mai. Puk an han thlen chuan meipui eng hluah hluah leh ramriana lo vir buai em em mai an hmuh chuan mak an ti hle mai a. Changel inphah zui mai leh sarep hmui rim nam vung vung nen chutah zampui lo thu diai nen chuan Chalthanga chuan eng thil nge thleng silai ri kha nangmah silai thawm a ni maw? Eng sa nge? Zawhna tawng lam lutuk avang chuan ramriana chu nui hak hak a. Inkal hnu lawk khan Zampui hi rawn tawng vai a tiin a thil tawn vel chu tlem a zawng a han hrilh ta a. Chalthanga chuan a nih tak chu damdawi tha mi i lo thleng tawh bawk a, ngaih tha takin ka chhuak thei tawh ang, a nau siai sauh pah chuan a han ti thuai mai a. Zampui chuan sarep tlem ka ei a, ka harh sawt tawh viau mai, ka dam vat mai ang a lo ti ve luam bawk a. Chalthanga chuan Dam chiah i hma bak tawh. Damdawi lian lutuk a rawn thleng tawh a, i harh sawt khawp ang a han tih chuan mei nei tak chuan a han kiai suk a. Ramliana chuan Zampui dinhmun hi ka dinhmun ni ta se, keipawh ka dam chak ngawt ang a lo ti ve zauh a. Zampui nuihza nui hlei thei si lo chu a dir ve char char ringawt mai. Chumi zan chu hlim takin an hmang a, an hlim tlang za phian mai. An khawsak danah chuan pawikhawih zo hlim an ni tih chu an hmelah leh an cheziah chuan a hriat miah lo a ni. Zing khua a lo var chuan zing takah Lalnu Chalhnuni chu a han tho va, inchhung chu thisen thang rim nam huam huam hian a hria a, inhnuai te chu a han bih a, an ram te chu thi an awm em a hre si lo. A pasal a mu lo tih a hriat chhuah chuan pawn lam te chu a va en leh thin a, car lam kawngkhar zim te inhawng a hmuh chuan a va chhuak leh a, tumah a la hmu chuang lo va, inchhungah a luh leh chuan khum aia mu a fapa neih chhun thisen nena inchiah pian nuai mai a hmuh chuan a ṭe ta tuar tuar mai. Kawngka a a va chhuak chuan lei ka pui tlang ban tliak leh dah pherh deuh nuai mai chu A hmu thut mai bawk a, ṭe tuar tuarin leikapuiah chuan a tlan lawn leh a. Leikapui hnuaia a pasal kawi sawi seta thisen nena han hmuh chuan ṭap chung chuan a pasal a hmangaih em em awmna lamah chuan a tlan thla leh ta a. Lalin aṭanga thawm lo chhuak avang chuan in tin mai chu an thlabar em emin Lalin lam pan chuan an tlan ta sung sung mai. Lalin chhunga thil thleng an hmuh chuan mak an ti tlang hle mai a, hnuhma lah chu in hnuaiah patling hniak pakhat tih loh chu hmuh tur reng reng a awm hauh si lo. Dar vawng khaw lal chhungkaw chunga thil thleng chuan a khaw pum mai chuan a ti ral ṭi ta em em mai. Engvanga lal chhungkaw chunga thihna chu thleng ta nge tih chu an ngaihtuahna tibuaitu a lo ni ta a ni. Awle, khati zawng kha tun tuma unau phuba lakna kan rawn dah theih te chu a ni leh ta e. Inzavaiin lo dam ula, he thawnthu hi min hlut sak a, min lo chhiar sak fo thin turin ka ngen mawlh mawlh che u ni tih kha ka han sawi nawn leh ang e.